Kaming chu Janelle ani a kabulami hi Annabelle ani kanin an theinan surgery kan ti duna phiani hi kan sak thilani kanule Annabelle nu po hi ante te cherin kom to a best friend ani masala ne nu po in anin chen oma chuan kan pian hun tur po hi ni inang che che min pian ti ran tuma ma se klemin ka piang tlai zok Annabelle hi piang sa zok ma se kan birthday kan lom rual ze china anuam kan di thei ma hun mang dun ring chin thau ma ila birthday kan man rual hi nuam kan di zuat mani kan no palai chin koin ang kan ha china kan sam chon dan te la mai nang chin school kan kal thing po in tiang son kan nu ten min la chei ze china chin khat chuan cute te min ti a kan meni nang lo ma se phir kan ni deuh tho chuan ka shi chin kan ming te po hi ai nang deuh in an na lai nei tlem veo ma ila phir kan ni tumna adal chong lo kan pani in hla te kan phu a avan nuam thei tak midang hian min kom don hi an sak china kan lar ve thei lutuk kul kan kal ruala kan ho rual buka thil ti dun lo hi kan nei tlem hle ma se ni khat chu mi ba pakhatin Annabelle mel chan jok thu soya achan po asamrong engmoi tak wangani kari ru chu tlem chona na video ma se ka sam chu Annabelle samrong ang chuan ka kalar mi a ka chung te phalna po kalamia lo kum som polia samrong ka thla ka kanu le ka pa te na sha chuan makan ti a ma se entin ma min ti lem lo tuna chuan kan samain anga kan thom hak po ai nang boka chuan makeup tlem kan mang bok kamithi alian deuh zoka kanar po Annabelle ai chona lian deuh zok kan mi jong hi ain ang lo buka ma se lens kan wa maya chuan mascara kanin hnoi buk chin in ana kan nga to kher mai high school de kan kal to awangin bialpa kan nei ahun ve to tak zeta ma se kan pani chuan min ang ngai zon kan du si voi khat chu me baba khatin Annabelle chu de ne puya asoma ma se ani chuan kan pani a min du ve lo ani chuan ka theilo ti ina changa chupa po chu akal ta deya om lo shan lo voi khata arwala mi pani de chu thil om lo takani kan graduate no chuan college kan kala kan kalna po chuan dorm in anga om kan dil boka mi chen khat chuan phirin ni lova in ang lo boka in voin ni ai nang in che ringa in hne lovem ni an ti chin ma se kan du zok in an kan du tak se dalom kan kum som pre na birthday kan lom chuan kan puisa khol tele min pek pil chuan surgery ti kan tuma ti ai Annabelle hi amel chat deu awangin ani chuan ti ve vak angai lova ama ang tuin keima ke siam do ani kan chung te chuan surgery kan ti tur chu an du lo kher mei kan nu te phei chu anin thiam lo ma kan tet lai ai na anga min che china wang khan poi an ti thun soi ni ma se poi kan ti ve lo phiani kan du chu po chu kan ti hlo ting the ring ani surgery tur chuan ka hnar le ka hmai fang Annabelle ang tur thak ani a chuan kan pani moi ti len ani chu po chu kan hmel that le zuana ani plastic surgeon chuan idea chalo takani midang ang tura surgery ti chu a hlo omin a thlak tak set atia ma se surgery chu min ti sak ta thapa kan hlim ma kanuna thil ro pui berle ka cha ber chin chu ataki da thleng non ta nire lo te nuwa chuan dam do in chu ka chwa san ta a kan hlim ma kan kor ngai nat ber chu kan hadun boka kan chu te mutur chuan kan in ring ta ina kan ho chu Annabelle nu chuan a hmoi chu nala tilo ma amel chiat sut thua soibok kanu ve thung ero chu min mu rual chuan athidang tamaya college te kan kal chuan mak min ti hlom ma mi a min ti tok le mol min ti tok te po an oma chen khat chuan min fak viau ma se chen khat ero chuan min soi chen sa kher mai ma se engatan ma kan ti lem lo kan no panlai kan chak mai phiri chu kan ti hlo thling ta Tinder app sa chuan kan pahnih phir kan ni thu kan soya kan pahnih a min dei du tuan omani chuan loin sei tuin kan ti bok